ole ngai thatu te invai in chibai leve kule marla hian khopa khata chuan papakhat rethei em mai maneko hi a uma mineko chu a rethei em mai ba ka chuan a thil ti na pianga te chuan a tluang lo em mai boka no pangte anilaya anule pa ten an lo bora chan ve to wang chuan ama chau chuan a in hluile cheto tak maya chuan a cheng ve a ani chun chu a ar pui pakhat te chung chu ni in alo tui hun chu ngakhlel em in e turani anga piang te chu a pe ve thin ani mineko chu mi rethei em mai ni ma che lalfanu lu sei chu a mangai tlat mai le ngala engtik ni ai mo chuan alo hausak ve a lalfanu lu sei chu nupuya ta na ala nei thenge chu a in be sei ve tlat mai ani mineko chuan lalfanu lu sei chu a mangai em awang chuan adin hona chang chuan a phu lo hle ni ti shema che engtik ni ai mo chuan ar puya wang chuan hausak hun te ala nei ve chu a be sei tlata ar pui chu a in ngana chun chu ni in alo hausak thena duratan chuan ar pui chu lo tui thuai se ti in a ngak hlel hle bokani amai ro chu ni tam tak alo ral nuwa po chuan ar pui chu ala tui ta chuang reng lawa chu chuan miniko chu atilung oi lovin alung tur to hle maya lungai taka indom kun reng chung chuan ar pui chu a han haw le ringot thina atui thuai abe se wanga a poisa nei chun ang jong te pu a chuleina ta na alo man zo ve zel chi wang chuan tuna chuan poisa man tur po anei zo to lawa chu wang chuan ar pui chunga chuan alung oi lo ta ka zet to ni chuti alung oi lo taka a lai chuan tu kha chu pona ar pui ne na anum lai chuan ar pui chuan a thla chu ronjap ri pharin thok le khata arong chu aronin thlak danglam ta a rong pol po phat maya alawin thlak danglam ta ni chu a han mu chuan miniko chuan makati in chu thil thleng chuan a chong na sa hle maya eng thil nge mo lo thleng ta hi le ni chin maya kha chuan arong hi la pol mi a chi lawa eng tin nge ka mu lai rengin arong hi lo in thlak danglam the jok le ti in ai ngai tua buai na sa tamaya ama chu mi rethei em mai hausak chak tak mai ani wang chuan chu ar pui chuan hausak na apek the a ring le ta a ar pui pol chu thilwang tak mai ani wang chuan mi te chuan adang lamna wang chuan an lo ngai vena an lo du em chu a ring ta a chu wang chuan bazara chuan man to taka shal the ain be se ni ti chuan ar pui chu keng chung chuan bazar lam chu phur takin apan ta a bazar lun lai tak mai thlen chuan ar pui ka juare ar pui naran anilawa arung ti hi apola chuan magic thil ti theina ane nge ka ring bokani ti in a theitu paring chuan a aw ta lo lawa amai ro chu mi te chuan ar pui pol chu adang lam em awang chuan an lo le hlau jok ta deuh tlat maya mineko ar pui pol zorla chu anen shek nuwa chuan an kalsan ta zel mai ni chu chuan mineko chu atishil hayin alung nu le ta hle maya enga tinge mi te hian ar pui pol hi le na chang an sian mi alo mai le ati a nakina chuan nupa upato tak mai te hi chulai huna chuan local ve in pa jok chuan ar pui pol chu aron mo chuan amit ala ta hle maya anu pui te na chuan du tak ar pui pol hi kan le do nem ni ang a common lo em mai chi a chu wang chuan leila a thango ting ka ring ani ti in a han rona ma chi anu pui chuan arung danglam tak mai awang chuan chu ar pui le chu alo du ve le ta tlat lawa an le tak do ne moti a miniko an be se na sang tak alo ne man to la chuan chumi te nu pa po chuan an kalsan ve le ta ni chutia mi ten an kalsan zel tak si wang chuan tu ma chuan ar pui zur lai chu an le du don to lo anga miniko chuan angai man to a abe dong to em a
mà chi in lama ho pui mai to alo ril luk mek la chuan chulai hmuna chuan mi pa pahnih hi lokalin arpui kha izuanem ni ti in an ron zota chuta chuan miniko chuan be se na a han nei thar vele ta a an ne na chuan o zuare karpui hi arpui naran anilawa magic thil nei ani wangin aman po atau hle don bokani ti in alo shil wata chu vele chuan pakhat jok chuan ama chuan rang kachak poisa thir tam tham tak mai hi aron data a miniko ne na chuan arpui manatan chuan hi atok angem ti in a han zota chutiang angza ta tam rang kachak poisa chu tunma in ala mungai reng lawa wang chuan miniko chu alo phudeu zuka alum em boka chu wang chuan repo in ngai tua boy lovin chu mi pahnih te ne na chuan amanatan chuan chu atok thu asoi ta ni ti chuan chung mi pahnih te ne na pek tura dan chuan arpui pol chu a han buat sei ta a chuti lai chuan mi pahnih te chu an lo in shil rusar zar maya miniko chu mi beng war tak mai alo ni wang chuan an thu choi te chu zoi hle ma che alo she thei ve ka chu shilavin chung mi pahnih te chuan thuruk chu an soi dun ta a pakhat jok chuan a thiam pa ne na chuan magic arpui bol kan nei thei tur chu awan nei thlak hle mai arpui bol thla hi lo tlain chu du thu cham thei na jungbuna alo changanga du thu cham na jungbun kan nei hnuwa chuan kan du apiang te ataka lo changin khowela mi ho saber mai kan lo ni to mai do na ni tin phur takin han sui ta sara pakhat jok po chuan arpui thla chu du thu sam na jungbuna alo chan hnuwa chuan arpui pol chu ama in alo ral don ani zan in hi thla apol hun ani le ngal ati chi don hle mai ti in alo soi chun zom ve le ngala miniko an chung thu ti han sia chuan alo ngai ven na satamaya magic jungbun mo chu ke man ka nei ni chuan mi ho sa tak mai kalo ni to don ti na ni chu wangin an ne na he arpui pol hi ka petuna ni lawang ti in angai tua chu mi ten thila an soi dun mek la chuan thom dim takin chulai hmuna tang chuan alo pu ruta zal sala ti chuan awa in chu him takin a thleng vele ta ni ti chuan arpui pol chu in chunga chuan pomlu tin chu thleng chunga chuan a handa a arpui pol tuna hian I thla lo ti tla in chu magic jongbun pola lo chan ti rang che ti in thu a han chama ma che arpui chu alo duk dolak ringota engma a thleng talawa chu an miniko chu ati shil hain abe dong ril rule ta hle maya ma che chuti lai chuan a ril ruwa chuan magician pahnih te na an thu soi thla apol zan ti an soi chu lo langin thla apol hun chu nga le jok chu tha in a shetani ti chuan be se na chang tak nen thla alo pol hun tur chu alo ngak le tarana zan lai vel alo ne chuan thla chu alo pol ta tak taka chuti lai chuan miniko chu amuda chwa tu awang chuan alo mu hil deuh seka thla alo pol ta ka chuan arpui pol chu thil engemaw sia nei ni om tak mai in azwang ta tor maya arpui thaja bria chuan miniko mu hilai chu aron harta arpui in thla alo za phur mai le alo zuang deuh tor mai a han mo chuan makati em maya chutia makti taka alo en renglai chuan arpui taksa tang chuan arpui mul pathum chu lo ta thla in chu magic jungbun pola chuan arun chang ta ni miniko hlimna le makti na ti zwal tur chuan jungbun atang chuan o alo chuaka he jungbun hi abun tu pia ne na chuan hausakna le du thu cham engkim pek theina a do na ni amai ro chu jungbun hi phellawa ibun char angai do na jungbun chu ikuta changa lakson ani hlau ani ero chuan kum upato tak maya ilo changdai mai do na ni ti in aron soita a
chumi hnu maya chuan arpui chu ronduk dolak le in miniko an a en reng lai chuan boruak a chuan a tham ral ta dai mai ani a arpui ani chun liao liao hun rei tak mai alo en kol ve tu chutia a han bo ta thut mai chu miniko chuan kho har thlang ria wa sia na te aneya ma che a thil ti tur chu a ril ruwa chuan lo lang ngalin a phur le ta ngal em em a ti chuan chu magic jungbun chu a kuda chuan bunin du thu a zam ta a tuna chuan lalfapa ni kaduni chuan keima pual lal in ro pui em mai le min en kol tu tur chia hlote sipai te kadu bokani ti in thu a han cham ta a soi zo ruwa chuan adu thu jam chu ataka alo chang ta ngala ama chu lalfapa chu lo ni in lal in lian le ro pui em maya chuan alo oma abul vela chuan chia hlote le sipai te po chu an lo om sa diam bokani miniko chuan adu thu jam te chu atak taka an lo chang ta tak takani ti a han sia chuan a hlim em a aril ruwa chuan lalfanu lu se chu lo lang ma saberin lalfanu lu se chu nupuya ta na som tur chuan thilpek tam tak keng chungin tulai lir moi tak maya chuan a chuanga lalfanu lu se tilal in lam chu an pan ta ni lalfanu lu se le apa chuan miniko an lo mo chuan an then om lal ram vela lalfapa miniko chan chin chu englai ma an lo la siat ngai reng lawa wang chuan mak an lo ti dun hle maya ma che an han in kom nel deu tak nuwa chuan re lo te a chuan lalfanu lu se po chuan miniko chu alo ngai ve ngala ti chuan apa hne na chuan in nei chu an dil nu in apa rem ti na thlap chuan lal ina chuan ropui takin anin nei ta ni kumte alo ve le nuwa chuan lu che chuan fanu mel tha em mai aneya apinga tan chuan pentelai ti in an phua an nu pa chuan an fanu chu an mangai dunin an hlimna chu an fanu chuan aron bil cha le zwal sawani hunte local zelin tuna chuan lalfanu pantilai chu kumnga alo ni veta a an chungkwa chuan chungkwa in mangai le in rem tak mai hi ni in an hlim tlang hle bokani chuti lai chuan lal ina changa lalutuk lo khwa pakhata chuan nikha chu magician pani te kha thingpui dora thu in e turte an lo e dun ve me ka pakhat jok chuan a thian pa hne na chuan hetiang ang e tur hi chu kangai na jong po ni love atui lo e mai a han ti deuh bai ba ya a thian pa chuan I ho e mai soi se lo te hetiang ba khi le na tur poisa kan nei miao se lawani hi arpui pol kha nei the ni rang chuan hetiang ang mai hi kan e angai lo tur kha tlangval wang ve kha ni ka hongot mai alo ti chui ve boka chutia lung oi lawa an lo phun lai chuan an bul lokami te thu soi chuan an benga verta hle maya pakhat jok chuan abulami hne na chuan ilo she ve em lalfapa maktak mai miniko le lalfanu lu se ten tuna chuan fanu an nei der do ni a han ti a abulami pho chuan o sia emole an fanu minga tan chuan pentilai ti in an phua nge chin ti in alo soi vele ngala magician pani te chuan an thu soi chu ngun taka lo ngai thla in lalfapa miniko ati an soi chu arpui nei tu nge kha ani an lo ring ngala miniko chuan arpui pola tang chuan magic jungbun chu nein chu magic jungbun du thu sam the na wang chuan lalfapa hausa le ropui tak alo ni thei phata ni ti te chu an pani chuan an she thiam ngal veka an lung oi lo thar le ta em maya chu wang chuan miniko ne na chang chuan magic jungbun chu nei sak vele nge chu an tum ta ni ti chuan chumi tu ka la chuan miniko te lalin lampan chuan an kal chuak dun ta a miniko te lalin bula an thlen chuan mi ten an lo muang ti hlau em chung chuan
thom dim takin lal in huan chunga chuan an lut ruta tham thama chuta chuan lal fanu pen tilai chu lo in fiamin ama chau chuan alo oma chu mei chenau pangte chu tudang ni lawin lal fanu pen tilai nge chu ani ti an shewe ngala pakhat zo chuan lal fanu pen tilai chu awin hey local te lal fanu te reuti itan thilpek thade umai kan loken sak che nia ti pa in no telem du omzet mai chu a han entira lal fanu pen tilai chuan alo ngai ven hle maya katan thilpek in loken amu ti in phur takin alo zota meji chian chuan o ni e he no telem du om deu mai hi idu tak takem ti in alo zota lal fanu pen tilai chuan phur em mai in o du te riang mai min pi phal tak tak do nem ni ti in alo zot let vele ngal wata meji chian chuan o ni e ma che thil pakhat phut let kan nei ve ni he no telem du om tak mai hi kan pek che aya chuan ipa jungbun pol kha min pelet ve thung turani ti in alo shela lal fanu pen tilai chuan ole chu jong chumo ani chuan kapa jungbun chu kabalange ti in phur takin lal in chung lam chu apanta a apa bula chuan kal ngalin apa nena chuan kapa khungai takin i jungbun pol kha min lo pete ti in a handil ngal sek seka apa chuan engtin mo ma che boite he jungbun kher hi chu ka pe thei lo che ni ka jungbun a ya chuan jungbun moi deu mai ka pe chok don chem ni ang alo ti a lal fanu pen telai chuan ai ka du lo i jungbun pol i bun lai nge chau kha ka du ni alo ti ve tlata mini ko chuan a fanu chu a hmanga em a athil dil reng chu pek lo ane ngai lawa hemi tumpo hian a jungbun chu atana poimo hle ni ti shema che a fanu chuan adil ngor awang chuan a pele tange nge a ma che ti bo lo tu le a hnena chuan peke le wa turin a shela lal fanu pen telai chuan ole te reng mai ti a apa chu lo changin phur in huan lama chuan atlan le chui le tangalani apa tan chuan apui hle donani ti reng a sian lawa wang chuan chu meji jungbun pol chu meji chian te hnena chuan apita a meji chian te chuan an lo indiam tuang chuan ama chu no telem chu an pelet ve taboka meji chian pakhat zo chuan a chiam pa hnena chuan tuna chuan he meji jungbuna thil ti theina chuan miniko chu putara achan tir to thung donani ti in a han soya a chui nge chuan chumi nu re lo te a chuan miniko chu putara alo chang tadai mai ni chuti lai chuan anupui lu che pa chu atunu pentela I ron motor chuan anlal ina alokal kher le ngala miniko a aron mo chuan putara alo chan do wang chuan amak pa ni ti reng chu a shelawa miniko hena chuan tunge ni chuan engtin nge helal ina hian ilu thei reng ti in azota miniko chuan keima miniko wa kani e ti in alo changa ma che a mel chu an to lo awang chuan apu zon pa chuan athu choi chu alo oi saklawa chu wang chuan mi chuan tak mi bum manglal ina lo lu ru anga ngain sipai te chu ama chu man turin auta a hlau thon awang chuan miniko chu lal ina tang chuan man mo tak atlan chuak dorin huana atlan luta a fanu pen telai nena chuan akal veta a pen telai a mu rual chuan ka fanu ka jungbun kha engtin ngei ti in azot ngala pen telai chuan apa o chu lo shia in apa chu alo en vata ma che apa chu putar anga alo om to wang chuan makati in chu thel chuan a chong hle maya kapa engthil nge thlenga ti in azota ma che miniko an achan ma chuan miniko nena chuan meji siam pani te nena jungbun chu apek dai to thu chu a choi chuak ta ni miniko an afanu thu sui a han sha chuan
chu mi te chu ar pui po le tum tu magician pahnih te kha an ni nge ni ti alo sha thiam ve nga la chu wang chuan amang angin alungai ta em maya tuna adin hmuna tang chuan anu pui mel thatak mai amanga em lu che chu mungam turanga ain ngai lawa chu wang chuan magic zungbun pol chu nei le nge tung chuan magician pahnih te chu zung turin akal chuak ve ta top mai ni ram nuaya ni engemaw zat mai akal nuwa chuan ram nuaya hmun pakhata chuan saju tereuh te mai hi awa muta a chu saju chuan miniko alo mu vele chuan hey engei lo ti don kalal ramani hi alo ti a miniko chuan laram ani ilal ramani le ni lo kashelawa ma che thil poimo tak mai ti tura helai hmuna hian lokal kani e ti in alo changa saju chuan miniko hena chuan ke hi saju telal kani a chuan helai hmun hi kalal rama ani hi nang tu nge ni ve min han shil ve ti in alo zota miniko chuan saju hena chuan achan chin le achunga thil tleng zong te chu a shil don nge don lo ti huninge mo chen a hanin ngai tu ade wang nuwa chuan shil chu thil poi ani lo tura angaya chu wang chuan achunga thil tleng zong te chu awain a shil ve ta vek ani sajulal chuan miniko chu khongai mel tak maya lo en chungin ani chuan ka chan puina po imamo don ti na ni chu tiang ang mi bum mang magician te chu ka hwa jong tak mai ani chu wang chuan an ma ni chu I mu theina turatan le izung bun chu inei le theina turin ke man ka chan puyang che ti in asuita a chutia asui zo vele chuan sajudang pahnih te chu kovin an ni chu rang takin chulai hmuna chuan an lokal ngala sajulal chuan chung saju pahnih te hna chuan miniko chanchin chu lo shil ve in azung bun pol anei le theina turatana ama chu chanpui turin an pahnih chuan alo shila saju pakhat chuan miniko chu lo enin an hna chuan mani luka khan khwalbu pakhata kanom lain chungmi pahnih te chu an lokal takasin an ni chuan arpui zwar tu chungchang an soya chu nangma hi ilo ni nge don chu alo ti a pakhat zok po chuan miniko hna chuan ole magic zungbun pol chu ke mani in kan lak le sak nge yang che ma che chumi aya chuan kan lo manatan chi samtuk dak mai min pelet ve turani alo ti ve boka miniko chuan ole ti riang mai ti alo changin an pahnih chuan enrem siamna anei pui ta ni ti chuan chumi zana la chuan chung saju pahnih te chuan miniko chu magician pahnih te jong tur chuan an chua pui ta a hun engemaw chen an kal hnuwa chuan ram hnuaya chuan indireuh te mai hi anwa muta a chu magician pahnih te umna chu ni ti miniko hna chuan an shila miniko chu pona chuan lo ngak tura an shil hnuin an pahnih chuan tukver lo in hong tereuh te maya chuan an zuang luta a ti chuan magician pakhat zuk zungbun bun tu ni buk zero mabula chuan an va zuang pheita a an pahnih chuan zungbun chu engtin nge an lak chuang ti a an han soi dun hnuwa chuan pakhat zok chuan tel tlem te hi alo paisa hlo maya chuan akut chu ti nal sakin ol samte in zungbun chu an phoi ruk sak theita ni ti chuan chutia an ti tur ber an ti hlolin vele chuan magician pahnih te chu lo harin an lo manang ti an hlo em awang chuan man hmu takin pintana tang chuan an chuak le ta ni miniko chu magic zungbun pol chu an han pe a miniko an zungbun chu akuta a han bun le vele chuan chople chilin ama chu lalfapa mel thatak maya alo chang zui le ta ni ti chuan chumi zana chuan an pathum chuan thingbuk hnuaya tui takin an mu hela jing alo ni a khwa alo war chuan thum beng cheng tak mai chuan aron ti harta a an han ngai thlak chian chuan
me chi chian pahnih te kha an lo ni a zungbun a bo awang chuan an lo mang angin an pahnih chuan an lo in mo pu ton vela chutia an in hial buai vela chu miniko chuan lo thlir rengin magic zungbun hne na chuan magic zungbun an pahnih chuan sabeng tunga chanti role ti in thu a han chama chu vele chuan choble chilin magic chian pahnih te chu sabeng tunga an lo chang dun ta ni chumi nuwa chuan miniko le saju pahnih te le magic chian pahnih sabeng tunga changta te chu lal in lam panin an kalta a lal in an han thlen chuan lal nu luchei le lal fanu pentelai te chuan apa an lo hmu chuan hlim takin an lo loma ni enge mozat lai mai akal bo char char awang chuan an lo mang ang don tu em mai hi alo ni a lal nu chuan miniko chu lo kwa chungin du tak khuya nge kal bo char chara kalo mang ang man tu te mai chin alo ti a miniko chuan chan mai dan tur a shelo hle maya ma che anu pui lu che hne na chuan du tak ka kalna tur shil lok lo chia ka kal san che wangin min ngai dam sha mang che thil poi mo ti tura jin chwa lok ka nga ya a man mo thlak e ma wangin ka shil man te lo che ni ti in a soi ta ringota an chung kwa chuan lim takin aning kwa khom ta a saju pahnih te chuan lo thlir ve ringin mindiko hne na chuan keini pu hlim ve kan du tu ni kan hne na ithu thiam te kha ila shirengang chumo an lo ti a miniko chuan cheese lian tuk tak mai chu an lo manadan chuan a pe ve ta a saju pahnih te po chuan cheese chu lian an ti in an lung oi dun em maya an ni po chu an lo hlim ve le ta hle ni magic chian pahnih te ro kha chu an pahnih chuan sabeng tunga chuan chang chun zom zelin miniko rani na chuan an kho save ta char chara miniko chu an laka chuan a fel em a e tur te an du tu ka an e turin englai pu in a chop sak reng thin bokani ole ngai thatu du tak te in zawai chunga lom thu ka choile e tuna chuan pathian thu toy te ilawai thlale lukang u sam number za chom parukna chang chom pahnih na thu hi kan chia range kachunga athil ti that zong te wang hian lalpa chu enge ka pek ve thungang lalpa enkol na le athanna amal somna kan ton zong te hi atam em maya chiar sen rual po anilawa kan pian tira changa tun hun thlenga min enkol na hi kan rul seng lawa chuwang chuan lalpa ta na kan ti ve thei to athu oile ama choi moi hi kan ti nge turani ti hi shithar le thewila pathian mangai na le amal somna don mai hi du tok lovin ama mangai le tu ama choi moi le tu ni ve zel hi itumang u pathian kan mangai le dan tur chu athu oile ama minga wanga thil thalau kan kalsan ngam zel hi ani a tuna mai chana ama kan mu thei ri lawa wangin ama kan mangai na kan ti lan the dan kong dang le chu chan pui ngai te mere thei te le dam lau te kan chan pui hi ani boka nu le pa thu o hi pathian thu oi na ani boka chu wang chuan kan nu le pa te thu o in an thu soi te hi ngai pui mo thi ni la pathian in min chan dam na le min mangai na hi ke mani ina kan ti ve tel mi alo a thlona kan don ni ma che chan dam na chang tu kan ni nuai ro hi chuan ti ve tur kan neya chu athu oile ama minga wanga thil thalo le thil chwa ti kan kal chan ngam zel hi ni